Hei vawiin 12 thla kua 2024 hianin Kolasib a Bangalore ri lak chhoh hi garage atanga amah a tlan chhuak tawpin tiang hianin a awm a kang rum rum mai a hei buaipui mek a ni thil mak deuh a ni a hrang a ni ang kan ti tawp. Tikhan amah in a rawn tlan chhuak tawp maw a va mak ve ha chahbi pawh awm lovin maw eh eh a nih hi hei ti hian a hmutu te a hretu te hemi zat hi kan awm a guard ho te pawn an hmu a an hria a. Umm tiang hian hei chahbi pawh a awm lo va tlan ngawt chu mak hle mai thil mak a ni e. Hei guard commander in lo hmu chiang hle a ni. An tlan chhuak dawn nia ti a ti a mi kha. Tlan chhuak dawn nia an ti a mahse tumah driver awm bawk si lo chahbi pawh awm bawk si lo. A mak a ni thil mak lawrkhawm te zingah dah mai ang aw. Hei vawiin 12 thla kua 2024 hianin Kolasib a Bangalore ri lak chhoh hi garage atanga amah a tlan chhuak tawpin tiang hianin a awm a kang rum rum mai a hei buaipui mek a ni thil mak deuh a ni a hrang a ni ang kan ti tawp. Tikhan amah in a rawn tlan chhuak tawp maw a va mak ve ha chahbi pawh awm lovin maw eh eh a nih hi hei ti hian a hmutu te a hretu te hemi zat hi kan awm a guard ho te pawn an hmu a an hria a. Umm tiang hian hei chahbi pawh a awm lo va tlan ngawt chu mak hle mai thil mak a ni e. Hei guard commander in lo hmu chiang hle a ni. An tlan chhuak dawn nia ti a ti a mi kha. Tlan chhuak dawn nia an ti a mahse tumah driver awm bawk si lo chahbi pawh awm bawk si lo. A mak a ni thil mak lawrkhawm te zingah dah mai ang aw.